Awle, chibai ule. Hei committee kan zo chiah a district committee Saikawt bial Pastor Lalnunzama Zamte bial Mualvai phei kohhrana LAD President Unau Lalnunnemi kan koh duatnaah chuan Unau nupui nu kan ti a, a rawngbawlna tihdam rawngbawlna Lalpan hriak thih hriak hnawih a inzut damna a nei a kha rawn pan duh in tam tih kan lo hria a, min rawn phone an awm reng mai a message nen video hmasa leh hnuhnungah khanin a rawn kal dan tur te leh a kawng hmang kha kan rawn sawi thin a mahse a fiah lo deuh a ni maithei a. Chutah chuanin phone call kan dawng reng avang kan dawn reng avangin ih kan rawn sawi fiah duh a. Lo kal duh te khan Aizawl atangin a bikin Mizoram atangin Aizawl atangin a awlsam ber chu ih Ngopa ah Ngopa road atangin ih Khawkawn ah tichuan Manipur in lo lut a ni mai a Manipur kawngah in lo tlan ang a Sinzawl road kan ti a Chutah chuan in lo chhuak anga a tia tlan chhoh a ni mai a, kawng a chhe lutuk lo marawh chu tunlai hian kawng an lai a, road block a awm zeuh zeuh a, chu chuan tlemin min ti khawtlai thin a. Chuan darkar 12 13 vel tlan a ni, nileng tlan, ni tla van vuai a tlan a ni ber mai. Zing dar nga vel lo chhuah chuan zan dar ruk dar sarih velah in lo thleng anga Churachandpur khawpui chhung vek a nia. Tin, flight ah pawisa nei tan chuan cheng sang thum atanga sangli inkar a ni a, Aizawl Lengpui to Imphal in rawn tum anga chuan Imphal atangin ih Churachandpur hi darkar khat leh chan ve a ni, highway vek double lane ih three lane four lane te a ni, a ropui khawp mai a hei kan district chairman hi Delhi to Churachandpur courier bungraw inthawnna buaipui thin a ni a, a kal remchan ni te hi a awm a, ih kar khatah vawi hnih vawi thum te an kal fo a, airport vela che tla ni leh nghal a, thil a awlsam. Tin, Imphal Pastor ih Pastor PC Laliansanga pawh Imphal ah a awm a, umm Kohhran miten leh mi dang dangin damna beiseia rawn pantute mikhual chungchangah ih engmah inthlahrun tur a awm lo a ni tih kha kan hotuten an rawn sawi a. Tin, kei hi YouTube channel a rawn post a, Lalpa thil tih ropui rawn puangtu deuh ber ka nih vangin a boss ber ang deuh hian ka awm a, ka kutah hian an dah deuh a, a hmunah chuan kan buai em em, kan buaipui em em vek a ni. Aw media lamah chuvang chuan ka bial emaw te an ti a, bialtu pastor emaw te min ti a, an ka ni emaw te an rawn ti a, pastor Zamte bial a nia mahse media lama rawn tih velah khan ka kutah a awm avangin kei hi a rawn hawlh lawr tu ah khan tang a ni mai a, chuan inthlahrunna tur a awm lova phone number ih hei kan rawn sawi diat diat dawn a kan phone number tah chuan biak thei a ni, in ngaithla in play nawn lenga by heart loh tur a awm lova ni, ih chinchang rawn hre duh tan inzawhfiah duh nei tan ka whatsapp number kan sawi ang a. 9862394389 kha kha Airtel ka WhatsApp number a ni a, 9862394389 a ni a, pakhat leh ah chuan 8974509082 a ni. Hei hi Churachandpur bialtu pastor a ni a, Pastor Alex Thangroliana a number han sawi ve rawh se. 961 double 2 3 6 3 9 7 kha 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 ni a hei sawi leh eng nge 9 6 1 double 2 3 6 3 9 7 kan kan district chairman hian a number han sawi ve sela inbiak duh ber ani pawn ani hi hmel tha deuh ber a 8 1 1 9 0 4 9 1 3 6 Umm tikhan i ngaithla nawn duh tan khan a play nawn leh vek thei vangin kan repeat lo anga kan number ah khan min lo phone tawp anga in mi mikhual chungchangah i thlaphan tur ni lo tin flight ticket la te bik takin i a kir lehna tur ticket a kha chu lak lak sa loh a fin thlak mai thei a a chhan chu i va pana Enge ni, seat chan loh ni emaw inkhawihna hmun chan loh te pawh kha awm ve thei a ni a, chuvang chuan tin ka khawih nawn leh ngai dawn tlat mai, han tiang chi te a nei a ni. Chuvang chuanin ni hnih khat, ni hnih ni thum han cham tur ang hisap khan ih ngaihtuahna hmang ila ticket kan lak pawhin a a haw lehna lam Lak nghal a ngaih pawhin khatiang tur khan ngaihtuahna kan hmang dawn nia. Vawiin a rawn inkhawih tir zuai a, tuk leh kir leh tur ang hisap kha chuan a fuh lo ve thei a ni tih kha kan rawn sawi duh bawk a ni e. Hei a bialtu pa ber Pastor Lalnunzama chu kan zingah a awm lo va, Ani hi a mu tawh a ni maithei a, a tel lovin hei thil te kan ei a, kan bei nasa khawp mai a, ani chu hnar nghal vat zel a, Pathian malsawmna kan dawng tlang a, kan lawm em em a ni. Tin kei hi Senvawn atang daih a mikhual cham laklawh han tawng fuh ka nia, aw. Hotute hriatpuina in ka cham a, chuan rawng te kan han bawl tlang a, kan hlim em em a, aw hriatpuina ngei a ni kan district chairman in chutiang chu kan boruak a ni a, mi bial lamah te tul lutuk leh pawimawh te awm rih lo bawk a, tin committee pawimawh leh engemaw neuh neuh kan la nei bawk a, district inkhawmpui chungchangah te tihfel tur te a awm a, chung avang chuan kan inhmukhawm a ni a. A bial tupa ang takin kan rawn che vel a ni e. Channel youtube channel min lo subscribe tu te min lo thlir tu te inchungah kan lawm e. Pastor Alexa nen kan lo bye bye ang cheu. Bye bye. Umm bye bye ule.